chuan e cycle nen chuan chu chu ka tawngtai Pathian nen aw Lalpa ka bike hi a kawp a hei zan a ni tawh a ih enge hetia thil han hawh vel tur la awm si lo hi ka mual pho dawn ka ti biak inah khan ih ka pump na ka dil a maw kawngah vawi hnih a kawp ka kal laiin kawngah chuan ka ti ka pump zel a kawngah khan bike ka chule ka tawngtai a ka hawng kha e biak inah khan ka pump a chule ka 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 cycle ke chu a tha a ka hawng kha Kawngah pakhat mah pawh miah lo intluang deuh ka thleng thei a maw? Khatiang khan Pathian thil tih theihna hi ka chang em em a, chumi zawhin Pathian hnenah bai ka dil a, bai min pe a. Chumi zawhin ka thiante ho kha biakina hruai kha ka duh a, Pathian hnenah hian ka tawngtai a, Lalpa motor hi ka duh em em a, ka duhna chhan chu ka thiante ho ni maw, Buddhist ho te an awm a, ka thiante ho piang thar lo te hi biakina hruai ka duh ka tia, Pathian nen ka tawngtai, Pathian motor min pe a. Chu chu engah nge ka dawn tih chuanin tuna ka sawi angin Bible ka chhiar ka tawngtai a, chumi zawhin keimah pawh hi ka pelh ngai lo, inkhawm pelh hi ka duh reng helai tun tum pawh hi cho ka thar ka lo awm hi ih ka inkhawm hi vawi khat chiah ka pelh ka kal thei lo avangin maw ka ka duh lo inkhawm te hi pelh tur a ni lo, tawngtai chu chu ka sawi chu inrinnia tawngtai pawh hi ka pelh ngai miah lo, inrinnia tawngtai tura hna min rawn tir pawhin Keimah in pawisa tam tak a nuai tel tel ka hmuhna tir a ni pawn ka thawk chuang miah lo. I Pathian thu chauh hi ka vuan a, ka kal tang tang a, i tuna ka rawn sawi lo chu eng nge ni tih chuan Pathian fate kan nih chuan Bible kan chhiar kan tawngtai inkhawm pawh kan taima ang. Khatianga kan awm chuan Pathian hianin kan tanah hian malsawmna hi a rawn pe em em a, tun pawh hi camping vawi hnihna in ti duh leh a nih chuanin kan tawngtai anga Pathianin kawng min hawn sak zel ang a ni tih kha Ka rawn sawi duh a, ka rawn sawi duh zawk chu Pathian hi chu hei a vawn a kan vawn a ngai nih chu maw? Keimahni lam tang kan chet thar zawh chuan Lalpa hi kan buan ang, Lalpa chu mi ka duh kha mi ka duh kan tiang a, duh ringawt kha theih lo maw? Mahni pawh taima a ngai nih chu maw? Inkhawm te in pelh miah lo a, khatiang in kum 20 chhung hi ka pelh miah lo, i i i tawngtai ni i rawn kal reng, vawi khat mah pelh ngai lo ding ro min tih chuan ka ding reng maw? Ka dam lo pawhin ka kal ruah a sur pawhin ka kal tho, ka i khati khanin A chang phei chuan ruah sur a, cycle nena kan kal phei chuan kawngah kan huh dawn siak te awlpa ih kawngah ka huh dawn hei ka ka mual pho dawn ruah sur tir suh aw ka ti ka kal viah in ka thleng chiah hi ruah hi a rawn sur maw kawngah chuan a sur lo ka tih ang khan keimah khan tam tak ka tawk a chuvangin keimah anga ni maw camping in kal pawhin ih Pathian thu hi ka hria anga fiah deuhin Kei chu la ka piang thar ngei ngei ang a, vanram ka kal ang khawvelah pawh hahdam deuhin ka awm ang tih rilru in nei chuanin i Pathianin in tanah kawng hawn sanga tuna a sawi angin hei sum leh pai pawh kan tla chhem ang chu maw mahse khangah pawh khan kei phei chu ka chan nasa lutuk ka inkhawm dawn avang hianin buaina tam tak ka tawk a. Khatiang khan ang ni pawh tuna helai camping rawn luh hian inchhung inchhungte ah pawh harsatna chi hrang hrang in tawk ang mahse khami ka in tlansan ngam a helaia in rawn kal chuan Pathian in a let tam takin mal a sawm ang cheu a ni tih kha ka rawn sawi duh e ka lawm e.